THLAZAR HNUAIAH Bung khatna ziak tu lalrin hlui pa fawang kho theng thot nom lai takania thloma lama na tulem ema omlo lai ni bok nen zo sang khomi puite chu an ol hlom hle maya pasal tha te chu saka tur zong nan ram chuaka tlangwalin nula thing phuran zui lo le an puan tan ri ma hlim takinanin ko ma sa le ran la kan him boka mi pui nu naw nun chu athlamuangin an ra la muang viau mai tu khat chu jingni chuak chu atang tha et ot hle maya mi pano pangthen khat chu sairo khernen ko chualam panin anin zui liam dam dam mai hlom me cheno pangin tuyum nung khirin tui khur kong lam chu an zo thlabe nak nak mai thonga nulain jing su man suwa an ri dup dup renga eng boruak nen ton ton ti hre hau lovin lan le pa te po chuan vai bel zuk pain ti ti kho chang te chu an soi ho nak nak mai hlom bok chun lai vel hani to o me thok le khata chuan khom dan chu lo dang lama ruwa thim pui thok turin thamang main khuwa chu aron thim deuh khup maya wan sanga chumdum cha pui pui chu aron in pango zial tup tup mai bok nutlingin dang thler don don ngan fa te hanau chel chula arpuin ano te ko khomin atuk hluk hluk mai boka in hnuaiah chuan vok pui chu an phi roi roi mai bok sapuin daya vel moti mai turin sial te chu anon in zui ho du atu mai boka uila chu an bau chu mai bok dai kianga hau huk chu an hual reu roi roi mai boka hui chuk thi aron thok thut maya kholai arbom an hun te chu alen thal rem rum maya nuthen khat chu lau thlabarin an phiri ruai mai hlom khom dan te thu chuan ati phok lekin tlema kumu palam deuh te phei chu an ngai lam lam a thalo ro hial to ni lalin lama polal le upa te chuan khom dan chu makan ti in eng ti jiang nge ni ta le tin po na chuan an ron chuang chuak sap sap mai hlom do phunga chuan eng ti zia kan voin khom dan te thu chu ruwa thim pui ron thok turang mai la nia mole atinu an maya upamin ral sa ta pan ti mai thin khuang khunga po chuan amak te thut mang take o sasual kan kol don nge nianga haralan nai ni don jok le alo ti ve boka zabila pa lian chunga po chuan mak kalo ti ruwiau takasin tunang hun huna ruwa thim pui tho hun em bo wani su chiat na kan tong bo em lawang chumo alo ti ve chur chur mai bok in chunga lu le sap sap pa chuan khom dan chu makan ti thuan soi nak nak maya an ngai chu a thalo ru thu mai hlom chiat na enge mo taklo thleng tura ria kan ngaya anom chu anwam thei meu to lo ni na lang do phungala chu enge mo tak ngai tu ani om hrimin angoi wung wung mai sia lalin chung chu khuwa wang kalayan soyang mai na re wung wung mai bok chuti lai chuan putar sam truak war vo mai to le zangkul khin khen won chuar tep tup le habal siu seu to mai chu lalna chuan aron teklut ve nol mai le lal le upa ho chu an phute uzuk mai lom lal no ro lali phei chuan arab deuh nge ni a tre chuak lek lek maya anila taka chu putar chu anandana tang ringot poin mi pa ngai tak zong ani haulawang ti chu tu mai nan hai kher lawang le silfen ti tlak poin bel mek lova pon che nang khai mai mai hi venga tianga hola amit khor thuk tak mai te amai bun chuar tep tup mai te le azang kul khin khen te aha mai bal su seu te chen chuan ama te rap thak tu ani zo mai ni hina langa athu soi zonga alu a han thing khole wak thin te chuan atinel omlo zual kher mai le no bang ho phei chuan an hlau thin viau rengani chu putar chu sang ta tinan ko ber thina no bang deuh chuan pulu ta tinan soi thina tlangwal wang thuang deuh te ro chuan lut zol neya tin aming chu ano phu viam ve thunga niye he putar hi zol nei moti mai tura khosak chang nei fo thin la taka
เชียนเราเทงดูแต่เฮใส่โลกพวะอาศัยดิกไทยฟูไม่เลยงานจูมีขามีจวดที่โดนที่เราใส่โลกแต่เฮียนอาศัยแต่จูอันที่ตักฟูไม่เรงะให้บางเฮียนเช่นขัดเพจจวนโดยที่มันหมดที่นั้นเรารู้วิวมายลันเนนาโปช่างลูแต่จุดที่ลุมันดิลพาโตเรงะมาเสดาวพงเฮียนเฮปุตรหิมักตีนาเรียววันเนียมีอ่างไม่ลันนับเพนาเฮียนมีฟิงเลทิลจิกมีทิลเชตักไม่นี่นัดโจอ่ะมุเตลตัดไม่ตีลุงจะสวยโลตัวไม่ช่างลูแต่จุงกุดันทักโจอ่ะพัลโลบุรุไม่นี่ช่างลูแต่โจอ่ะดูนั่นลำมาเตยหอยจานานิเซโคลายอวากูละรำหน่วยเตเฮียนนิทุ่มไล่เตรลบูชีนะช่วงเตสอยตัวหมู่บ้านในละวะเจ้าสังขวาเฮียนเองติเดียรลังเวลุลเงนิติเสียละอนุมเฮกโลดาวพงเฮียนอาเจนตัวรินเตโปสักเวกะอาเอเลอินตัวเท่งนังไอตัวสักชีนะมาเซช่างลูแต่ฮีขวาคาดเลียขอยางเงกัลติโปเสียดลวินอโลโบเลได้ไม่ชีนะหลังวันฮวินมีป้าจนินอันหันจงเลียงลบชีนะอันหาปุยไทยชีนเลียนี่ให้วางหินิโมหลังวันฮปเฮียนช่างลูแต่จูอันไงรูเบเลมายาโบเลปนิเซกะจงตงวัวรังอันติรุสับชีนะเอาวิวลาตะกะอามาจงขดลางมีเพื่อนบวยมุบลายเตเฮียนโคเชนอมาอโลวเลงเลมันได้ชีนะอันนี้เราเลคอยมุลายทิ้งกุงหัวยาฮันนี่ได้ตุกินอโลมุลเลไม่มคานียังอ่ะอาจงตูเตตันชวนงี้เวดูตักตัวโจฮันนี่เรงานี่ดอกพงจวนใจดำโอตักไม่เฮียนขายผู้ช่างอะไรนี่เร่งจะชวนไงดูเลโจเตยตัวนี้ตีนเราเบสกะช่างนูแต่ชวนลัลินช่วงห้องเตโจอาหารเมลกวลดูนะลัลูเพจวนนวมเราโจอาลูติมันขบไม่ดิกตะกใส่เพจวนเฮปุตาร์ฮีอังไงนะหลลบวันนี้อาปัสสัลลักาโปอาทินริมพานะชันเบรโจช่างนูแต่ฮีฮันียาเอ็งวางอาปัสสัลฮีอันมีป้าไงอังไม่ใจบอลเงโมนียาอารูกามูฟูชินตีเตโปอาเสถียมใช้เหล่าไม่ช่างลูแต่ชวนอดทุ่มเละเจงช่วยไม่เฮียนลัลปากระทุริลจะขาอโลเทงโดนตังเย่ซาเลรัลมาจามไงเหล่าตัวมีหัวเซนควนุนาบบิกจูวัยหินเหล่าเปียงโดนันฮัตติยาลิมตะกินันนุยจุยหัวไม่บอกทุตังสวยเลยตัวลวินลัลอินาจังจวนจวงชัวจุยเลยตั้งงาลเด็กมายามีตังจวนมักติตะกินันเอ็นจุยชับมายาลัลินช่วงจังจวนโคลายช่างนูตะเอาเหล่าถมจูเชียงตะกินันละเสียดพากะมิช่างเปียงโดนตามิช่างเปียงโดนตาอัติเหล่าไม่บอกลัลินบุญนายเตจวนมักติตักเลอังไงนักเรียนเหล่าเมลจัดไม่จนเหล่าเอ็นชุบมายาน้าปังเขาไปรอจวนเหล่าเมลตักจงอินอันมูเตเพนจังจวนอันเหล่าบีเวโจกบอกควงกุ้งจวนไข่ลัลปากันมีอปาขานเอ็งทูเตใจเงยมอสอยจุเลอาริลรูฮีอากิมตอโลนิเบรินกษียาหนูนาวลำเพจวนอันลาวเพียวตัวนันเนียกษียดนี่อติชวกพงมายาจับเบียกป้าทั้งสิมาโปจวนอันนี้ตะเกอาโคสักดานหินมีตั้มตักไงอติชาลาวตัวอินอันลาวเตโปอันลาวรูเพียวตัวนี้นั่นละงะอาทูหันเช้าชัวดูดานเตเร่งไม่โปฮีไงท่ากระเสวมินเชียนเราเห็นตัวทูนิรไม่เฮสอยกูรจุดเร่งมายาอามาชิมโปฮีกันขดลางตานชวนเชียดนะหัดลิงตัวนันเนียกเชียดนี่ขวจังเฮียนโนชัวไม่เนียกดูตัวนี่อาลูติเวจุดไม่บอกดาวพงจวนจะเบียกป้าอินทุสอยจูอดิกเลเวกตีน่าลำนิลวินเฮตียงพุทธรังไอสักตูจุสอยโลช่วงขัดเละเช่นรวนชาหันสอยตัวตักเงียนโปในโลฮีกันขวจังหันโนชัวริงดฮีกังไงงามไทยงังเหล่าจงอันนี้เย่ขวนุลุงกันติโอยระวังตีเตโปอันเหล่าอมโลโมเลอันดูอังเหล่าข้อสอบเวไม่เสละอันดูดูจูเหล่าใส่ช่วงเวไม่ยังเมียงอันนี้ยังริลลุกิมเหล่าทุสอยไม่เตะกันเหล่าลุงคำวิวเลมังนี่ตีไปอิน
azuno tom lai chu a han tlang zui piap maya thobeng om tak hian a hoi zui lur mai bok khuang kunga bok chuan a thu soyom zia kha kei ka hre thiam der lo mai misanga piang don te kha tima in ka hria lalpa enga soina bernge monita angle ati zui le ko maya do phunga chuan ama kher takasin ama ni kalta khan min ran muwa ka khuwa hian pasal tha huai sen le ming thang tak lo pian tur tho hi min sil lok te tlat niamole kei boin makati khopasin voina khom dan hian athu soi chu andik zia aron nem nget ni berin ka hria ati chur bok khuang kunga chuan kan sang nu tale tamai mai thin hiya engkim hi shevek tura hian a in ngai monile voin khom dan hian danglam na te wak po ne in ka hrenik love ati bor maya anal pain sang nu ta thu soi a han ring ta viau mai chuan ati lom wak lo ni na lang bok lian chunga po chuan lalpa ipoi ka sai palani chuan min hre thiam la pulu te ang miril rukim lo hetia gan THLAZAR lutuk hi chu a tha ber do nim ni tu te mo poi lo khoi lo theya mia han khin thu la si lo no pang hop he chu atiral review to ni oma zan lama phe chuan pon to thangam po anom meu to lo chu ni hi sang lu ta pek hian no pang pon to ho chu sakei na se don chu ati lo le ram huainan man don chu ania ti tein ano soi thai pekani oma no pang ho an doi se pha zo vek don lo mole khuwa khil ta bilang thalo mo tin upamin thlop zong chuan aron tong chuak veya midang po chuan sang lu dan THLAZAR nu tuk chu than ti chi alo tho chu an soi chuak ve nak bok do phunga chuan nakina keima ngein kalo la hawange tuna chuan thudang isoi to angule kan thudang lai chuan kan puita zinga naw han keng mai tur om kan ome mo chu le tin thudang chu a han pakai zui ta dai maya annal pa zo na chuan ati ham hai deuh nge ni an ngoi deuh thuap mai hlom heti lai hian thang hrimai ro chuan arukin amonu saizi ki chu a han hre chuak zuk maya nichina chua don lai po khan naw vai tran to reng khania anei to hial poina ringa sang lu ta thu soi hi dikani ngat zongin tupadim duai lo tak zong anei ngei to ni na langa amai ro chu amonu chuan me chia po lo nei thut mai thei sia chu wangin lal hne na po chuan engma soi chuak du ta lo wani a khon bolu pa te jinga tu main an chan tak lowa chuan do phunga chuan tlangau pa nangveng sang ai wa kon na saboka tunge naw han nei mai turom hriatin nei mial lo mo tin ring vak lo chungna han zot satlia mai maya a be sei lo tak mai tlangau pa chuan enga nge mo ka han hriat lo te lang le thang rimate mo nu po kha tu kina naw ve an ti reng khamole anei hial toina nia karin ni aron ti chuak ta maya thang rima chu hreom ti mel fe mai hian akun deuh ngai maya do phunga chuan e khai zabia kapa mi wa han ti hril hai rei ve mole chula in mo nu in naw lo ve reng alo nia eng ti tia han zep lat nge moi ni chule ti in fiam tho ti hian a han chu chala thang rima chuan e lalpa min ngai dam te kalau mang hil de lo mole a thu rima ke ni kara kan mo nu ve te lul khuan chutiang midang lam bik chu khoya wa hrin thuam su soi chua po za thak zo ke in thlasung tak chung chuna lo ti ve a do phunga chuan i tha te tang ron chor chuak tur ani ngat zongin midim duai lo tak zong hani nge yang le ti paina ting chuak hloi maya a khon bolu pa te hna chuan in zung no khatla kula zabia ka pa te lama chuan iwa te phei te ango ka khole tuita jinga mi bik lo piang tur chu ka mudue hatia a phur sur kher mai le thang shi mai ro aw manuam chi lowa an mo khan mi pa ni lovin me chia jok lo nei ta se an lal pa shil hai dan tur chu a shelok sa vek boxia angai ngam chi alo de zong ani e chuti rualin amonu chuan mi pa jok po alo nei ve thei reng thowa
alo nei tak tak te ni ngai chuan tupa na mai lo tak nei don ti na nia a hlim ru ve tho mai thang ri mate an va thleng chu an lo ri lai hloma do phunga chuan in chunga han lupa chuan khonge kan pasal tha tur chu a mel ka mudue a han tilut ngal bor maya in chunga lo om te chu an phute uzok mai hlom chu tianga lan le upa te meu anon leng ve ta mai chu makan te le hloma thang ri manu pui lian pui chuan lo cheu aw pa chuan kan lal pa le ta mai thin hi chu aing pasal tha nge mo iron soita ngut le ti paina nui kur maya do phunga chuan ele voin khom dan khan ka khole tuite jinga pasal tha le mi huai sen anno pian tur thoran puang zar mole khonge no sen chu ron pom chuak teu a mel chu kalo en ve reng tiang atia lian pui chu anui chu zaru le maya ma se annal pa chu athu tak mele ma wangin anui chuak ngam chi big silo khumpui lama chuna pheile taringut mayani thang rima chuan ngai thavak lo chung hian tupange ka nei tunu zok ati ve ngal thuaya annal pa ti ril hai chu a hlau tak zetani lian pui chuan no sen choron pom phe pa chuan a pasal ne na chuan mi pange mei chiani hanring chin te atia thang rima hel hol to boxi chuan win zet mai hian khang lang che chuano min ril tha le la ti nia ka vonik zok don che moni chule alo ti bung mut maya chuti lai chuan annal pa chu hlim ti hriat zet mai hian aron nui chuak ta huwa mai thang rima hne na chuan zabia ka pa tu pai nei hanin ve ma te amit menga tang reng hian mi huai sen tur ti a hriat hlia mai sin thla ba han ti muang nga ye ka khole tuya mi huai sen le pasal tha haron piang chun ani taring mai siale sali ral ma po kan duai bil to hek lo wang ati ngal mol mai ani chu thang rima po chuan atupa mel chu hanin pa chuan kan sang nu ta thu soi kha handik tak tak hlau selo atiril ru rau maya annal pa ni na thungero chuan nalpa khuanu in za nga yanga idu thu sam le be se ang nge in ka tu pa hi ron pui tling mol ro se hatia khon bol padang ti po chuan thang rima tu pathar chu anron en ve liam hlom thang rima chuan atu pathar lom nan chuan awok pasut ngak chu atal zui ta nge ya lalpa le khon bol padang te chu anina jan ri e vek turna soma an phur kher mai leika puilama zubel nen anin choi chuak ta thuai renga tule falamin vok chu an boi pui zui be mol thunga thenam then khat chu artui nen naw en turin an ron lu ta putar then khat poin lan leu pa te zu khon chu an ron fin ve boka an ri lui mai zong ani ye heti lai hian veng dai do lama sang than te in lama po chuan sang than te mo no than ni ri naw nei lom puin ano ri ve nak maya thang rima te inang em chuan lom pui tu tam lo ma se an lom nei ro anasa jok ange ti tur khop hi ni thunga naw char tu than pari chuan nau te chu pom hlu pa chuan tlangwal huai sen le pasal tha tur ani he apaina mu ve huna chuan awa han hlim don take hatia midang po chuan dikan lo ti ru hle maya selkungan fapa o zela chu tu mai nan hai box silo an lom puiru tak mewani midang zonga in than ni ri chu alom le zual bi ko me a chan po apasalin fapa o zele nei ve hona nga lel zia a hre chiang hle sia hetia beise to lo nulama fapa han rin sak hlo mai hi chu han lom lo na chi zia jang po ni lo rengani selkung le than hiri ta hi upat nulama in ne ania than hiri hi a hri sel lo ema wangin mitam tak chuan wa nei thei pon ring lo hiala kumnga te mi ani nei hnuah po naw rengan pai thei si lo selkung a po a be dong ru hle to ni a thian ten an wa te khonaya an han len puile no pangin apa tia an han ko chang te hian selkung rel ru chu alo na ru ve veng thina Papa nei ve hun mol chu angak lel thina
mà sẽ bây giờ anh em nụi chuan pha reng xin sắc thấy xí lâu anh nụi chút thế na nụi đang này lấy mấy tuổi em niang ô tí tên anh ngày tuổi đồ phô chỉ na mà sẽ anh nụi hành trình tóc chú sẽ về bốc xí à chăn bộ anh nụi hiền ama ang booking sẽ mất đi về gì là ai biết xí lâu va à chuyện tên nụi hít trên là nụi đang này lấy mấy rồi hệ tiếng tết chuan và lúc lâu bên lên thấy tắc nghiêng đó là lỗ mồ lệ thì năng sẽ phô chỉ na anh ấy về thôi rồi chuan in mang ai vang in này cái này à pha này đố vang in này cái này lấy niệm cái nó bùi là cái hiền vui na cái này lâu về thì là trang chỉ na mà sẽ ăn chuyện tết chuan hết thì khóc hiền và bà hiểu ta này à cán thủ cho do mấy rồi thì anh là thêm lười phô mấy chuyện anh ấy rồi chuan lâu ngay ta châu và bà dùng cái này đón khó bà lốm à tiền lâu thông à chuyện tết chuan anh tiền lấy mấy thông hôn lệ ni her liam à cùng te hi là về chầu nua bộ thành hi chuan rai tik ni reng anh này thấy chuang xí lâu tu na rất chuan sel cũng bộ à bé đồng rồi về tắc rất to nè à bà nên là chuan anh bùi chu mắc nghe đủ thua soi chua cả à bà rồi chuan và này thấy lâu vàng rồi ta bùi trên tóc châu à chẳng ai đó nem nỉ cùng nỉ khát tết châu hàn ngạc lệ đâu ula chú tí hôn à bùa nào là bài thấy ngắc làวันrồi chuan tí đàn cái ngày tuổi đó nia à lâu thì về thông à bà thu rồi năng in sel cũng à bùa chuan nó bùi cho trên ta em lâu va hôn châu à hàn liếm lệ đâu lệ cả mặc tắc mày thành liệt châu à rai về ta lâu mày lệ anh bùi ai mày sel cũng à châu lim zo cái một tí mấy tuổi ra nia bà hàn ni về mấy tuổi tết chuan à tí lim em mấy chuyện à hàn rai ram nuôi chuan nấu tết chế về châu ngay thaiin anh bùi đồ là chuan à bên à dục đồ THIHNA à hàn chế chuan à lim lu tục THIHN châu à thìn tết châu à phô đốt THIHN nên là xia bắt lính li ta lúa hiện nay ngày phá THIHNA mi pa hàn ni sen à tí rồi em maya mi pa ni ngay bỏ ringa à mình te lâu sa lâu cả pasal tra mình thăng tắc là ni tura ngaya thăng nura ni sela hatirin ruwa a thian takia nga po phapa ka nei huna chuan thang lura ti na min ka sanga nangni point thang lura pa tin min ko to don nia ati chuak hiang thina anu pui naw sin ma tang to in a thian te chuan thang lura pa tin an ko man doa ama point chu tinga ko chu aduin alom hle thina ni apa lo piang tur chu mi pangi han ni sela sa le ran la ka hoi sen tak amaron khum zo nge ni sela ti chu an tu da na niya nawa lo pian huna chuan mi panau pangin an lum le an khal thinang chu siam pe hle tur ain nga ya adu lengen to phut chu ti sak zela tum ro sau sau mai anu puina chu thang lura nu ti hlirina ko to maya anu puina chuan ngồi tệ ít mấy qua mấy chia po ni mấy thề xin tụ mình cần sẽ lọc lấy niệm à lâu tía sẽ là cô ngay rồi chuan anh là vắng mi pa nghe ni to na lom mi pa ni to ti hi chiang takin ka sia nang point mi pa ni se na iti ni lom ni ha tia anu pui chuan ti te re nge ya mi pai ot boka mi pa nge ni se na ti chu ka du thu sam bera lom mấy chia à đâu ni lâu ni point kan lom thấu tu ra ni yang atia a pasal chuan a chang zui ta lem lo kan u nei tu ra ain da phal ngang lo hani ma na le naw chu han piang tange ya mi pa ni lovin mấy chia hani ta tlat maya ser kuma sil hai mel mang chu a khongai thang jok hle maya koi thelo reng reng min ti der ni yang mi pa lom kan nei ati zo ma mà se amangin phanuan e ni ti a han ria chian nuwa me chuan a nar khonang lau hi ni damaya anu puin naw ve lai a phur te reng nen a lim mel zong zong chu re du maya a sil hai mel chu ambula khosa te chuan mu sheu man ti ya naw lai shila te po chuan omlo hi la tuma mà se apa chuan a khak ta dewa a ta rama afanu chu pompo apom du haulo mai naw lai shil atling tlak zo vele aramaria santa dai mai ni
fapa em lai phanu nei ta jok si chuan aril ru chu atina hle maya a phanu chu ngai sak po ngai sak du lo hialani a thian te hna chuan thangnu ra pa chu min ti zel thoro fapa zong kala nei khop do ne hatia fapa nei tura alai ngai ril ru tlak thowa a thian te poin thangnu ra pa ti ngan ko zui ta zelani faut emin an han nei be ta chenga me chiani wang mai chu tinga pain a han ngai sak du tlat lo mai chu sang thana chuan a fapa chu zil hau ta hiala a fapa ne na chuan selkung fanei theirawin rei takinom towa tuna hei fanu duam takin neya nangna chuan ingai sak du mangbok si lo I fanu hi irina rania hetiang tak maya ilam chia hi chu a tha ka ti lo khop mai anu reng hi khongai thak mai hetiang ni zongin nakin zela fanau isam lowang malpoin hazong lowang che ati hial maya khati chen fapa nei anga aloin ngai famin ko tu tine lama loin sanok to thian te kianga po hlim taka fapa nei hun tu lo suang tua du thu lo sam lok to thin ma se arin lo tak mai fanu zo ka han nei ta hlau si chuan arin ru chu atina top thei lo ni na langa pile puten piang lo ngain kan trap ngai lo be an lo ti thina ani ro zong piang lo ngain a trap zong ani bere sang thana chuan atun hminga chuan thang niang ti sa atunu chu alo mina tu thiam hle maya nula mel thatak anaron nianga thile darte sil tam takte man tur anaron ni donani te ti thina thang niang chuan apa ai mai na pu chu ngai na ta zoka apa chu nai po nai du hlek lo mai thang niang chu ambo wak chho thei tran to ti awan duai thak tak mai na ta wak maya bol pu te kovin an han thoi thina ma se engan ang thei chuang si lo an mang chu ang ru tak zet ta mai sel ku ngai roin a fanu chu angai sa zui pha chuang lem lo wa kha chen ngai sak du to lovin tuna taka han ngai sak thar le hloi chu thloma na ve deu po ni ma na in lengan trin noi ro a fanu pula cha to lo ve shut shut reng thonga a fanu alo ngai sak du lo re lu tuk chu ain chero em to ni anu pui ne na po thangino min ngai dam te fapai tin kalo a kamita lo del rei matin ni fanu dum le mel thata kan lo nei reng alom tuna chuan fapa nei lo po ni la ka bui to lo ve tin ngai dam chu atil ta hi alani thang niang chu chaw tial tiala bol pu meu po abe dong ve hle to atop nan tin bol pui mangin thoi tum ta bol putelin mi pa pasari an thok chuaka ram hnuaiah kalin thangte an va do chopa thangte a chuan hluma tanga siam chomnu le chompa an thut tira piring anor tir ve ve bok thangte do chunga chuan nanga siam mai cha manda a chunga nan pha an na pha chunga chuan chang phodan ken chu an da lia bol pu chuan chomlem ma chuan a bol lo ken zong zong pasari zela da ti chuan bol pu chuan thiam hla chama bokte an ken chu an zai hlum nga la a thi chuan mai chama bol lo zong zong chu an farkim tir vek bok asa chuan puwa a thil le alunge ro chu chomle man siam kha a helin an se ko tir ve ve a asa dang zong chuan chuma a hmuna chuan an ei nga lo veka a ser zong zong chu mai chama an hlan nuin in lampanin an zui hole ta nak nak mai ni thang niang chuan dam lam chu alapan thei ta chuang lowa bol puina thoi tanga ni ni nuwa chuan athi tange nge ani anu chuan asun na sa hle maya cho po ai hlei thei lo hiala sel kunga meu point afanu han thi ta mai chu atuar thiam lo khop maya khuanu laka po avui lek lek mai sang thana point atunu chu mitui tam takne na tha liama atuana tak zetani thang yangi thi tangin kum hiala ve le to me fanei le po anin be sei to lo nulama than li ri chuan naw chu apai le ta hlo maya sel ku ma hlim lu tuk chuan afanu thita kha a thei ngil pha ta hiala amai ro chu amangin tong kamero a thla da ngam ta lowa a thian te kianga po
tun rum chu mipa hani ve hlo to se ka ba han ti takem atingam trok to ni anupuin naw nei mani chin an kho pasal tha aral sa da sairam chuak tur chu aparem tilo chung chung na zui ve dai maya a chan berpo anupui chuan fanu boka hrin sak liang ti a hlau ru wa ngania anupui hian mei chia bok anei le ni ngat zongin selkung tan chuan be sei tur chu om to kher lowang le a thian te point selkung a chukal velo mai turin an tia innuin nawa nei trep to nia hetiang huna iram chua san dai zongin innu ngai dan poni nang le an han tia ma se selkung a chuan dole naw te chu lo nei mai mayang miang mi pain kan ti do chu kan ti do ni mai ati tlak maya a thian te sairam chuak tur chu a zoi lui ta ni chutiang chu thilom dana ni awangin chutiang fa pa han nei tamai chu than ni ri chau ni lo anina chuang kai zong zong te chuan an lom pui ema a paina hriat ve hun chon ngak le lani thilmak ve tak mai chu thang hrimate mo no sai zi ki naw nei hun le than hleri naw nei hun chu ain rual vel chi ani ome chuero zong tu vak mai nan hrelem hlei lowa nikha thil thuwa arwalin naw sen pani an piang ni ti hria po anom khel lowang hria po ni se thil maka an ngai kher poina rin om lo mak tak main than hleri fa pa o ma chuan serang tak hi ain rin tharuak maya atira phechon tu vak main anlo mu lem hlei lowa ma se note an han hru fai nuwa chuan awoma serni om tak chu an muta makan ti hlom hle maya anen deuh sap nge nge eng ti te chu tiang thim chu lo om nge ni ti le eng wange ti phezong an hre hau lo mai amakero an ti ru viau mai thong heti lai hian sabol ngolama ve thung chuan aral sa da te sairam chuak chu an lo hlo tling khop maya an thlen tuk mai aral sa da chuan sai pado paka phlo maya van nei anin tinan hlim nge mai avalu pa zalira chuan tu main sadang kap to lo mayangu aphur bo kan phur seng heklowang aral sa da zara kan tu mai main kan hlo thlinga kan lal po alom viawin karinge ati char maya an valu pat ho chu tu mai nan nial lowa nial tumla anom heklowa an zinga chuan ram chuak ve meu chutia saka ve ngei du po anom nge yang ma se valu pat ho chu an nial ngam lowa thian te jinga thuai lo fan ni chu tu mai nan du lowa ni chumi jana chuan sare vilin zan rei tak thleng an minga atuk maya ho tu mania wangin tlangwan ho phei chu an hel hola khuan thlen huna tlangan han tlir tur le ko chua mi puin an lo muk tur chu an han mit thla an lom nu te mel mu hlan mul chu an ngak hlel to ni tlangwal fiam thu du te win fiam thon han thoa ani lo le an lom nu te anin dem fiama lim taksin an nui tar ta reng maya she om le ha re ngan hrengai lo sai ku ngai ro an bu pelung pui chunga chuan thut pain angai tuana alo kom vel mai thong anu pui chuan naw nei to ngei na ringa mei chian ni le mon chu hlawa mi pa han ni hlau se lau atirin ru le wong thin arin ru takero chuan mei chia bokani le aring ru hle mai thong chumi jana chuan selkunga chuan mu manga ne ya amu manga chuan nu pui chuan naw lo ne ya mei chia bokalo ne ani thinrim chuan ti hlum ngal ro ti na lo au tur maya atu jinga han tho chuan amu mang chu angai tu zui neu mai anu pui chuan mei chia bok a hrin sak le ni ringa ho po a phur san lo wani ma se han ho lo ngot thei ni hek lo le tu thuan nei kham chuan bom rang khatte mewa sai sare phur chung an ho le tapowa midang zong chu an phurin khothlen hlan chu an ha hlel tho chu an soi sap renga selku ngai ro ngoi rengina kalmop muk mai in thlen hun chu a hu phorul rungoi ngoi mai ani tlai ni tlak don suara an khodai chu an thlenga an thil phur te chu ngatin an chol ha dam wanga tok fangan chol ha dam nuwa chuan walu pa jali ra chuan khaile khuai thom chana ngo silai king ho khan in silai mu kha phor ula
zen po kha tamlu tuk lovin su ang cheu a han tia silai king ho anin peipel nuwa chuan zanira chuan hetiang hian sai hla do chu a han cham ta wang maya sai liane nang masalo nunga kol phung hazui tu e pian ra le kal kham tu e vom phua ye nutiang dal tir chemo tin chuta asilai chu a met puak ta dur maya chu vele midang poin an silai ken chu an lon ve ta un mai ral sa ta poin sai hla do chu an cham zui vele ngal zat maya silai la an kabri dur reng bok to wang thoman chuan nuwa chuan mi puilo thlen hun ngakin an thu chole ta wang maya la do cham thoman hriat vele zo sang khuwa mi pano pangte chu ko chua lam panin an tlan thangal chum maya anaw teng tung mai bok an hnung dewa nula le tlangpa lian zui ve a pitar le putar te point ram chuak te chu lo hmuwa ve ngi tumin leika puilama le ko zo lama te chuan an lo chuak sap maya nu then khat an pasal te mo an fa te mo ram chuana kal ve nom chuan la do cham thoman hriata rang to khan an phili boi ngal chung maya in chunga po om hle thei lovin pon lama an chuak sak maya ko chua lam chu an thlir to mai thina ni lalin lama po do phunga le khon bolu pa te chu an lovin rot phur na sa hle maya do phunga chuan kapasal tha de saram chuak chu an va hloting hle ni nge yang an thom reng ana mai kati a han ti chura khuang kunga chuan lalpa zanin chu salulom tur kan nei don ani mela ko kim de win kan thok chu kang zu mole alo ti ve bo do phunga po chuan e ni to ke a aral sa tangi khan ron ka phlo mai sela inina nge salu chu lomila kan limber nge yang chu atia midang te po chuan ral sa ta chu akap tu ni an rin thu an lo soi zui ve ngal sap mai bok nau pang ho chu salu zonin an ron ri chho na samaya alo hmutu piang mai chuan tu ka nge tin no zot ngal sap maya nau pang ho chuan kaural sa ta ka ni e tin no chang rual thap maya ral sa ta te in lam pan chuan salu chu an zon phei muk mai tle mano pang de phei chuan an zon chang ve mang lowa men per pur chungin salu zon tu ta ki nga chuan an kal ve zel thowa an hnung de wa ram chuak ho chu hlotling ti mel tak chungin an ronin zui di adi maya an bom rang phur te kha an chung te le tlangwal hobin an chok to wangin ko ruak tak me bin an ron kala an hoi sang wan hlom kher maya tlangwal ho phei chuan nuaman ti le zuala chu ai ni ro pui chuan tan chuan om le to kher om lo ve an lom nu ten an lo thlir ve karani ti an hriat ruk miaw wangin pasal tha te ki nga chuan in ti thei tak chung le hoi de wan wal chungin an kal mut to mai ani ram chuak ho chu aral sa ta teina chuan an lut khom tial maya hazu te zuin an han thumong ang ren ro na chui nuwa chuan mani in lam thewa an trin dar ve ta aral sa ta nu khuang liani chuan sarip chu an thinam hnai te asem kwal ve den dena tin lalin lama po thanim tak mai chu handa chho boka chu khat laina te a han sem zo me chuan ti tham tak me po an chang phato bik lo kampi le pu te kha mol takang in lang ma se an nun dan kha zo min thinam kho peng te ni na anin po na te kha an hu tak me wani an thil nei engma an kompui ve ngai lo wa an nei chuna ngang te chu anin sem dia thin sem dam able thi an lo ti hial reng ani khamo sel ku chu phulo tak chungin anin lampan chuna ho ve nak maya ina han thleng chu kongkabula anu pui chuna lo muaka thanglu rapa tuna chuan pa ini ve tak toe tin hlimti hria tak mai hina lo muaka sel ku ngai ro chuan a thu hria chu oi har sa ti khera mai anu pui chuan ati derani te an ring ve thata chu tianga ring hlen mel chu anu pui chuan anu hre thiam ve ngal maya anaw pok lai chu phelina pasal chu han pe ya ka thu soi chu i oi lo ani mo ho o kha nang ma nge in han fia ta chele ati zuya sel ku ma chuan fa pa nei tak ani ti han hriat me chuan hlim nge mai
áo chuộc lâu cháu giống anh ấy a papa chu đua ta ka pom lu pa chuan tula chuan pa ka ni ve tak tae ka papa minga hian thang lu ra ti ka sanga pasal thale mi huai sen tak ala run ni don ani atia aduang in a papa minga chuan thang lu ra ti chu satani chun zom zel tur